Hmanlai hian Lydian ram Kolophon khawpuiah chuan nula hmeltha leh themthiam tak Erekni chu a cheng a, Erekni chu puan tah thiam tak niin a kut chhuak a mawi em em a, a thawmhnaw te chu a mawi em avang chuan Olympus a pathian te pawh chuan an ngaisang hle a ni. Pathian te zinga pakhat chuan hmun hrang hrangah kalin Pathian te thawmhnaw leh incheina mawi tak tak a lo hmu teuh tawh a, mahse hetianga thawmhnaw mawi hi nangni ang mihring hian in tah thiam tih ka lo hre ngai reng reng hleinem a ti a. Chutianga Pathian meuhin a fanu han fak vel chu Erekni pa chuan ngaihthlak nuam a tiin a fanu chu a chhuang hle a, a dik alawm. A zikni kawr tah te hi a mawi ber a ni, a rawn ti a. An zinga hmeichhe pakhat chuan Ezekni pa bulah chuan, Idmon, hetianga fanu themthiam lutuk i nei hi malsawmna nasa tak i dawng a ni, a ti a. Azekni pa chuan, Tehreng mai, Azekni hian a naupan lai chang tawhin Ka zinna hmun hrang hrangah min zuiin mi themthiam tak tak te hnen atangin puan tah hi a zir a, chuvang chuan a thiamna hi a tha lawr lak a ni. Hun rei lo te chhungin kan Erekni hian Kolophone a puan ṭhuitute puan ṭhui dan hi a thiam hman vek a, kan chhungkaw thawmhnaw dawrah a lo hlawhtlin zel theih nan a theih tawp a chhuah a. Erekni ang fanu thuawi tak ka nei hi ka tan chuan malsawmna nasa tak a ni ngei e. A lo ti ve leh a. A Jekni chuan, Teh reng mai ka pa, keimah anga puan tah thiam leh talent nei tha hi tumah an awm lo vang, a lo ti ve bawk a. An zinga nu pakhat chuan Erekni pa hnenah chuan, Mahse Idmon, i hriat angin i fanu a Jekni hi eng anga themthiam pawh ni mahse, finna Pathian, kut themthiam leh indo thiam tak Pathian nu Athenai chu a khum thei ngai chuang lo vang. a rawn ti a. Pathiante zinga pakhat chuan, Ni e, Pathian nu Athenai hi chu tuman an tluk thei ngai lo vang, a rawn ti ve a. Idmona chuan a fanu hnenah chuan, Lungngai suh a rek ni, i thiamna an it sik avangin khatiang thu kha Tih thinrim nan che an sawi mai mai a nih ka ring. Chuvangin ngai pawimawh duh miah suh ang che, a ti a. Erekni chuan Idmona hnenah chuan, Ka pa, Pathian nu Atheni aia ka that loh zawkna ka hre lo ve, khawvelah hian a tha ber ka ni a, ka ni reng bawk ang, khang mimawl ho khan vawiin an thil sawi vang khan an la hria ang, a ti tan tan a. Chumi hnu tang chuan Ajekni chuan a puan tah chu mawi leh zuala a tah theih nan nileng leh zan khuain puan tah chu a zir thin a, a puan tah te chu an hralh thain a hming chu a lo thang leh zual hle mai a, amah erawh chu eng anga mawi pawhin kawr chu tah mah se mipuite chuan A rekni ai chuan Pathian nu Athenai chu a tha zawk an la ti zel mai a ni. Nu pakhat chuan a rekni puan tah te hi an mawi tak zet a ni tiin a bula ding hnenah chuan a sawi a. Nu pakhat zawk chuan a dik alawm mahse rekni hian eng anga nasa pawhin tum mahse Pathian nu Athenai hi chu a tluk thei ngai chuang lovang Ka hriat danin Pathian nu a thinai kawr tah te chu a rawng atanga a pian hmang thlengin sawisel bo dangdai leh mitla tak an ni vek a ni, a ti a. Nu pakhat chuan a thiannu bulah chuan kei pawhin vawikhat chauh tal chu Pathian nu a thinai kawr tah chu hmuh ve ka chak hle mai, a ti a. A Jekni leh a pa chuan chung nu pahnihte inbiakna chu an lo ngaithla ve vek a. A Jekni chuan a pa hnenah chuan, I lo hria em ka pa, min deuh ziah kha, an pahnih khan min zah lovin min hmusit hle mai, a ti a. Idmona chuan, Inbengdai rawh a Jekni, i thinrim nan an sawi hleinem, tiin a fanu hnenah chuan a sawi a. A Jekni chuan a pa hnenah chuan, Hetiang hian ka awm thei tawh lo a ni. An duh duh a min sawi chhiat hi ka phal tawh ngai lo vang, a lo ti hlar a. Chumi hnu tang chuan a Jekni chuan a hausakna chu a ruk te a, Kolophone sipai te tham nan a hmang ta a. A chanchin a tha lo zawng a sawi apiang te chu Mizoawm ho sawi chhia a puhin tan inthim leh hrehawm takah chuan a khung tir ta thin a. Chutiang chu a nih takah chuan Kolophon mipuite chuan Pathiannu Athenai leh Arachne chu an khaikhin ngam ta lo va, Arachne-in thawmhnawtah a thiamzia chauh chu an sawi ta a, chu chuan Arachne chu a tilawm hle a ni. Tukhat chu Arachne-in puan a tah lai chuan nu zahawm tak hian a rawn pan a, Arachne pa Idmon-a chuan Arachne hnenah chuan Arachne, hei hi nu zahawm tak Sairela-i ka puan hralhna atanga ka hmelhriat niin i puan tah thiam zia a lo hre ve fo tawh thin a, chuvangin hmuh che a chak a, ka rawn hruai ta nih hi a ti a. Sirilai chuan Ejekni hnenah chuan i puan tah thiam zia hi ka lo hre fo tawh thin a, vawiinah ka mit ngeia ka hmu thei che hi ka lawm hle mai a ti a. Chu thu chu a sawi zawh hnu chuan lungngaih hmel takin thawk a han la a. Ajikni chuan Pi Chirilai hnenah chuan, Pi Chirila, thil dik lo a awm em ni? tiin a lo zawt vat a. Chirilai chuan, Ni e, ka lungngai hle a ni. A chhan chu ka fanu hian pasal a nei tawh mai dawn a, amaherawh chu ka fanu chuan Nifili chhak ang chhum var kawr hak a duh a. Chu kawr rose par inzam tin te chu Pathiannu Aphrodite-i symbol ang thei tura siam niin, chumi kawr chuan sava hmul ang maia zangin a hatu chu a inhriattir thei a ni. Mahse, chumi kawr siam nana hmanraw tul te chu a tam em avangin puan thuitu tam tak ten min lo beidawn san tawh a. Chu mai bakah inneih party na turin Kar khat chauh a awm tawh bawk si, chu kawr min ṭhuisak tu tur chu tumah kan la hmu bawk si lo tih ngaihna ka hre tawh lo va ni, tiin ṭap chungin a sawi a. Ejekni chuan Sirilai hnenah chuan, Lungngai reng reng suh ka pi, i fanu duhthusam ang ngei kawr chu kar khat chhung chuan ka lo ṭhuisak ang che, a ti ta a. Sirilai chuan, Chu chu min tihsak theih phawt chuan he khawvela thil eng pawh hi i duh apiang ka pe ang che, a ti ta a. Tichuan, hlim takin a haw ta a ni. Sirilai a thlah fel hnu chuan Ajikni chuan a hna chu a tan ta nghal a. Amaherawh chu chumi ni tang chuan a chhan pawh hriat loh hian ruah chu nasa takin a sur ta a. Chu chuan Ajikni kawr thui hna pawh chu a ti sawt lo ta hle mai a, Ajekni chu a lungngai tan ta hle mai a ni. Idmona chuan a fanu Ajekni hnenah thil awmzia te an zawh chuan Ajekni chuan ni hnih lai ruah a sur tawh vangin ka la dah tur te hi an huh zo vek tawh a, tih ro dan tur ka thiam bawk si lo, chuvangin ka kawr thui hna hi ka chhunzawm thei ta lo a ni. Tiin lungchhe takin a sawi a. Idmona chuan a fanu hnenah chuan puan a zawrh laiin mi in lotus atanga la an siam, puan thahna an siam chhuak lai a hmuh tawh thu sawiin la pho ro kher lo pawh a puan chu a tah theih tur thu a hrilh ta a. Tichuan, lotus kuang chu dim tein a lai takah a ulh tliak a, Ejekni hmuh tur chuan lotus la zai chu a herh a. Chu chuan Ejekni chu a ti phur ta hle mai a, a tana hnathawk thin nula te chu nileng leh zankhua a hna thawk turin a nawr lui ta hial a ni. Ejekni chuan a kawr tah ah chuan a rilru zawng zawng a pek avangin a tawp a tawpah chuan Sirilei tana a kawr tah chu a zo fel ve theih dawn tawh a, mahse a zawh fel tur nia Rose uluk taka a ṭhui par lai chuan thawk leh khatah ram zawhte hi pindan chhungah chuan a rawn zuang lut thut mai a, puan cheina rawng sen chu kawrah chuan a ti kai ta a. A rikni chu a thinrim ta hle mai a, nula zinga pakhat chu kawngka a khar phui loh vangah puhin a hau ta hrep mai a ni. Tihngaihna hre lo leh beidawng taka awm lai chuan a pa in a piancham a pek Rose par vuai vek tawh chu a hmu fuh ta hlauh mai a, chu rose par chu hmanhmawh tak chuan a la a, kawr a rawng kai laiah chuan a ṭhui hnan ta a, chu chuan kawr chu a ti mawiin a tak a ang hle mai a, a tawp a tawpah chuan a Jekni chuan Sirilai ngenna chu a hun takah a tihhlawhtlin sak thei ta a ni. A tuk zingah chuan Sirilai chu lo kalin A ngen anga kawr mawi tak Arachne-in a ṭhuisak tih a hmuh chuan Arachne chungah chuan a lawmin a fak bang thei lo va. I hming thanna te hi a lo dikin chawimawi i phu hle a ni. I puan tah thiamna hi tuma tluk rual a ni lo ve. Pathian nu Athenai nen meuh pawh tehkhin hial tlak i ni, a ti a. Arikni chuan, Tehreng mai, ka talent te hi Pathian nu Athenai ai pawhin a tha zawk a ni, tiin a lo chhang a. A thusawi chuan a pa Idmona leh Sirilai chu a chhawngin Mak an ti dun em em a. Sirilai chuan Ajekni hnenah chuan, Ajekni, i thusawi kha fimkhur teh. Pathian nu Athena-in a lo hria ang a, a hrem che i hlau lo em ni? an tih chuan Ajekni chuan, Hlau a ni. Engvangin nge ka hlau vang? Tunah pawh ka hma ding hi Pathian nu Athena-i pawh ni se, ka thusawi kha ka sut chuang lo vang, tiin a lo chhang a. Chu thu chu a sawi zawh rual rual chuan an bulah chuan thil eng tak lo awmin an hmaah chuan Pathian nu hmeltha tak Athenai chu a lo ding reng mai a. Pathian nu Athenai chuan Erekni hnenah chuan Helias-a leh mipui ho sawi ang chiahin kawr tah chu i lo thiam hle mai. Mahse Erekni, nang hi mi tawrhhlelh awm leh mi chapo tak i lo nih hi. Nangmah vang hian Mi pawisawi lo tam tak tena an tuarin Pathian te i sawi chhia a, i thil lo tih tawh te hi thil tha lo tak an ni. Mahse, i la naupang a, thil awmzia i la hriat loh vang te pawh a ni ang, ngaihdam i dil a. Pawisawi lo tan i neikhung ho te hi i chhuah tir a nih phawt chuan ka hrem lo vang che, a ti a. Arikni chuan Pathian nu Athenai hnenah chuan, Thil tihsual engmah ka nei lo ve, min deuh sawh hmasatute an ni a, chuvang chuan an hremna tawh hi an phu tawk chiah a ni, chuan nang hi ka sawi chhe lo che a, thudik chauh a ni ka sawi ni, tiin a chhang a. Idmona chuan a fanu hnenah chuan, Arikni, Pathian nu Athenai nih chu buaina siam lovin ngaihdam dil vat rawh an tih chuan Arikni chuan, Engmah tihsual ka nei hleinem, ka talent te hi Pathian nu Athenai ai hian a tha zawk a ni. Min ring lo a nih chuan Pathian nu Athenai hi inelpuiah ka cho a ni, hnehna ka chang ngei ang a la ti fan a. Eric niin zak lo taka cho a hmuh chuan Athenai chuan a chona chu a pawm ve ta a. Olympus tlangah intihhlimna huaihawt a ni thuai dawn a. Helaia mipuite leh Olympus pathian ten an mawi tih ber kawr thuitu chu chak zawka puan a ni ang, a ti a, a kal bo ta nghal a. Chumi hnu thla eng emaw zat hnuah chuan intihhlimna chu huaihawt a ni ta a. Mitinte chuan Ajekni leh Athenei kawr ṭhui mawi takte chu hmuh hlan an nghakhlel tawh hle mai a. Chutia mipuite nghakhlel taka an lo phut mur mur lai chuan Ajekni chu puan zar phen aṭang chuan hlim tak mai hian a rawn chhuak a. Rangka chak leh tui kep lung atanga siam kawr mawi tak mai chu a rawn ha a, a velah te chuan sava te chu an thlawk kual bawk a, a hmun a awm pathian te leh mipui te chuan a Jekni kawr mawi tle sep sep leh a vela sava thlawk an hmuh chuan mawi an ti em em a. Pathian te zinga pakhat chuan mihring a Jekni angin hetianga kawr mawi lutuk a siam chhuak thei hi Ka awih thei lo hial zawk a ni, a ti a. Midangte chuan, Kolophon khawpuiah hian Ajekni hi puan tah thiam ber a ni tih a chiang hle a ni, an lo ti ve bawk a. Chung thu chu a hriat chuan Ajekni chuan a rilruin, Tehreng mai, min han fak zel teh u, he khawvelah hian kei anga puan ṭhui thiam leh talent nei ṭha hi an awm lo reng a ni. Pathian nu Athenai pawh hian min tluk lovang tiin a lo ngaihtuah a. Miten an fakna te vang chuan a lawmin a hlim hle mai a, mahse thawk leh khatah mi zawng zawng Pathian nu Athenai hmu tura an kal dum dum a hmuh chuan amah ngei pawh chuan Pathian nu Athenai thawmhnaw inbel chu hmuh ve a duh a, mipui ho chu a zui ve ta a ni. Mipuite chuan Pathian nu Athenai an hmuh chuan a kawr hak chu mawi an ti em avangin amah lo lawm nan an kut an lo beng dar dar a. Enteh u, Athenai kawr dangdai zia chu a rawng te chu chhimbal mawi tak ang mai a ni. Chu bakah a kawr ṭhui dan te chu a dangdaiin a thar hlak a ni. Hetiang kawr hi ka la hmu ngai lo reng reng an ti a. Pathian te zinga pakhat chuan a dik khawp mai. A bul vela sava thlawk tel lo pawhin Athenai hian a kawr mawi zia a rawn pho chhuak a ni a ti a. Mipuite chuan Ajekni kawr leh Athenai kawr hi an mawi dun ve ve si a, duhthlan a harsa dawn hle mai an ti a. Ejekni chuan kawr siam dan kal hmang leh a hlutna hi kan chhut dawn a mi niang entir nan a hmanrua ang te hi a rawn ti a. Athenai leh mipuite chuan rem an lo ti tlang a. Ejekni chuan a rilruin ka chak dawn chiang hle mai. En mai pawhin Athenai puan than hman saw chu puan than hman ban atanga ṭhui khawm mai mai a ni tih a lang reng mai a, hlutna a nei lo a ni. Engti kawng mahin ka kawr hak hi chu a tluk thei lo hrim hrim tiin a lo ngaihtuah leh hman a. Chutia a lo ngaihtuah ang ngei chuan Pathian nu Athenai chuan a kawr ṭhui nana a hman te chu puan than hman bang mai mai a ni tih chu a rawn sawi chhuak ta a. Amaherawh chu chu chuan kawr hlutna chu a tikiam chuang lo mai ni lovin Kawr chuan mit a lahin a ti dangdai em em zawk a, puan ṭhuina hmanrua chuang liam mai mai tur chu tangkai takin ka hmang ta a ni tiin a sawi ta a ni. Chung thu chu an hriat chuan mipuite chuan a thinai finna leh talent a neih that zia an hriat chian phahin an fak ta hle mai a. Chu chu a rek niin a hriat chuan a lawm lo em em a, a thinei kawr hak chuan a kawr hak chu a tlukin a hre thei lo va. Mahni inring tawk tak chung chuan mipui hmaah chuan a thusawi hun nghak chuan a la ding ve fan a. Tichuan a hun chu a lo thleng ve ta a, ka kawr hak hi puan than man to tak atanga siam a ni a. Lei tur ringawt pawhin hmun hla leh hlauhawm tak tak kal tlang a ngai a ni. Chu mai bakah hun tam tak sen leh ka dawr te hial ka khar a ngai bawk a, he ka kut mawi tak te pawh hi ka puan tah nan ka hlan a ngai a ni, a ti a. A sawi lai mek chuan a thenai chuan i kawr ṭhui tur zawng tur hian mi tam tak chu ram pawnah kalin Hliam te an tuar phah hial a, i kawr ṭhui a dah mawi tur lei nan i thil neih hlu tak tak te i hral a ni lawm ni? tiin a lo zawt a. Ejekni chuan a dik alawm, Olympus-a pathian te leh mipuite mawi ti em em tur kawr siam chhuah nana Khatiang mihring nunna tlem tein an tuar phah chu eng tham mah ni hleinem a an tih chuan mipuite chuan mak an tiin rapthlak an ti hle a ni. Pathian nu Athenai chuan nangmah hmangaih em em tu i pa tar chak lo tak pawh i hmanrua zawng turin hmun hla tak takah i kaltir a, a dam lovin a thih phah tep nghe nghe nih hi. Chuti chung pawh chuan i la kalsan tho a maw? an tih chuan Ejekni chuan ka pa in vawiinah hian hnehna ka chang tih a hriat hunah chuan min chhuangin a hlim em em ang a, a dam thuai mai ang a lo ti sam et a. Mahse chu thu chu a sawi zawh rual rual chuan a thawmhnaw hak lai chu thawk leh khatah kawr dum mawi lo tak a mizia ang maia tawrhhriawm leh chhia ah a lo chang ta a. Airikni chuan thil awm dan chu a hrethiam lovin a hrilhhai hle a ni. Pathian nu Athenai chuan Airiknai chu maimawmah chantirin a thil sual tih te hrem nan hrui hrualin a vaw bawk a. Chutih lai chuan putar chak lo tak Itmona chu a rawn kal tlang a. Chung thil thleng mek chu a hmuh chuan a taksa chak lo tak chuan a fanu chu a rawn hliah a. Ejekni chuan, Min ngaidam rawh ka pa, ka thiam lo a ni, ka lo ngaihtuah ngai lo che a, ka thil tihsual ka hre chhuak tawh a ni, ka hremna tawh hi kei hian ka phu tak zet mai, Pathian nu Athenai hian hnehna chu a chang ta e, a ti a. Itmona chuan Ajekni hnenah chuan, I thil tihsual te i hre chhuak tawh chu a tha hle mai, mahse kei pawhin zirtirna ka lo pek that loh che avangin thiam lohna ka nei ve tho va, hremna chu ka phu ve bawk a ni, a ti a. Ajekni leh Itmona te inchhirna chuan Pathian nu Athenai chu a hneh hle a. Ajekni hremna chu a tihtawp tir a, an pafa bulah chuan a va kal hnai a. Ejekni hnenah chuan, Ejekni, i hnenah khan he kawr hi i siam chhuak thei a nih chuan i duhthucham ka tih puitlin sak ang che tiin ka lo tiam tawh che a nih kha. Tunah hian i duh chuan mihring ni leh turin duhthu i sam thei ang, a ti a. Ejekni chuan mak ti takin, Mihring ka ni leh thei ang maw? tiin an zawh chuan Athinai chuan, Aw teh reng mai tiin a lo chhang a. Ejekni chuan, Ka pa hi a hmangaih tak te nen a cheng a, hrisel taka awm turin ka duh ni a ti a. Athinai chuan, Mahse chutiang anih chuan Maimawmah i changkum khua tawh dawn asin a lo ti a. Ejekni chuan, Ka thil lo tihsual tawh zawng zawng avang khan Maimawma chan hi kei hian ka phu tawk chiah alawm. Mahse ka pa hrisel nana ka duhthusam kha chu khawngaih takin min tihhlawhtlin sak hram rawh tiin a ngen a. Pathian nu Athenai chuan Ejekni thinlung chu hrethiamin Idmona chu hriselna a pe ta a. Chumi hnuah chuan Ejekni chu a pa nen chuan an kir ta a. Nitinin a theihtawp chhuahin hna a thawk a, a pa enkawl pahin a chhehvel a mite chu a thil tihsual tawhte rulh let nan a tanpui thin a. Chung thil chu Pathian nu Athena-in a hmuh chuan a rilru a hneh ta hle mai a, a Jekni sualna chu a ngaidam ta a, mihringah a chantir leh ta a ni. Mihringa a chantir leh phal avang chuan Ajekni chu Pathian nu Athenai chungah chuan a lawm em em a, lawmthu a hrilh mawlh mawlh a. Tichuan, a pa nen chuan hlim takin an dam chhungin an cheng dun ta a ni.